ti hianin sate ka lian phonga bung muna kan kal dawn ani a win ah hian hei kan kal mek a chuanin a mawi em em a bung zar te hi hei a zar na sa em em a helaiah hianin mi pipu te pawh an lo dah tawh a voinah MUP area Satek area conference away somthum pasarih na kan hmang ani a anuam khawp mai a chuanin he lian phunga bung hi sangkhat zariat somriat leh paruk a phun ani a phun tu hi lal suak hnuna ani a tichuan he bung hi sailo lal suak hnuna na apu lian phunga sailo lal hriat reng nana a phun ani a pui khawp mai tichuanin a len zawng ah hian a san zawng hi somsari leh pahnih point pariat feet ani a chuanin meter chuan 22.4 ani a tichuanin a bul thut leh a bul thut teh kual hi heng tiang lai a bul thut teh kual hi zasawmhnih pakhat ani a feet hi chuanin meterin somthum leh pasarih ani chuan a zar sei dan hi zasawmriat leh pali feet nia feet zasawmruk leh pahnih thlang lampang atanga teh te a chhak lampang atanga teh te in ani ta ni chuan an hum halh a an uluk em em a saw saw lai chuanin lehka te pawh a awm a hei video shooting nan te pawh hianin kan hmang thina hman the ke pawh kan hmang tawh a hmun te hi a nuam em em a in lo tlawh ve theuh dawn nia tichuanin a luhna turah sawt laiah sawnin luhman kha lo awm ve a mi pakhat tan chengsawmhnih ani a chu kan pe a hei a nuam em em a chhungkua a han len khawthon nan te pawh a tha a chuan helaiah hianin kan naute kan nula te kan naute ho te thla te an lo la a tichuanin a mawi hle a in lo kal ve dawn hunah chuan Satek chu in hrianga aibaw piah chiah ani ta a aibaw aizawl atanga kal chuanin hetah falkawn atangin soila falkawn atangin hmal lungthu nia hmal lungthu atangin aibaw ania aibaw piah khan ani mai ta Satek kha chu in hriat ka ring chu in lo tlawh ve theuh dawn nia a nuam lutuk eitur te kan kenga chuan helaiah hianin tawngtai te pawh theih eng pawh kha a nuam em em ani helai te hianin pipu te awm a meibawkna te awm a chuan chung te chu ani hei thlang lampang he lam hi Aizawl road lampang kha ani ta ni hian kan tia saw de saw ka tha nu pawh a in kual vel ni hi hei a hmun awm khawp mai hetiang em em a bung lian hi awang khawp mai thei ni hmuh nawm a pathian ropui zia pathian thil siam ropui zia te in hmuh tur ani hi a lu khawp mai a hle khati zawng kha ni se bye bye vek ule